amalama video ka ronda to zinga khan tumni vel chu hau hu khi ka ronda lang to a amai ro chu an thla ka lak na kha a hlat thin e ma wang khan a video khan du thu a sam tok lo via wa tun tu ma mi ro hi chu tai tha tok taka an thla kan la thei hlau maya chu wang chuan a video po hi adang ai chuanin a fia tha tura chuan kan be se ya kan soi thin to ngin hau huk te hi khovel pum anga po chimi hla om to din hona ding an nia chu wang chuan hum hal hi an ngai hle maya hemi kan lak na mun po hi so ta then zol pe zo teram lama ania an khwa ka han soi rik na chan po an ni so kho in ton tlak tak mai an nia hun enga mo chen chu an khorama hau huk te so an hum hal tlata tu ma ina ka an phal lawa chumia wang chuan an khorama son hau huk an lo pung chho ta viau ni te po ina langa tunami te po hian mihring an hlau hran lovin an khodai vela son an ngam hle ani an ni ang son khotin te hianin an ram chung vela hetiang ramsa hlu zual le chimi hlaum te hi chu hum hal theu ila chuan kan rama hian nung cha hum hal na konga na se takin ma kan son nge yang ti abe sei omani tun tu ma hian apa pani le apui no te pom an ron langa hau huk te hi dam chunga nu pa in kopa om an nia wangin pakhat thi chu anu ina akop pui ani nge yarin oma apa pakhat zok hi chu an fa ani mai theya hau huk te hi kumriat vel an ni chawin an in dang thina tin anu hianin kum ni kum thum dana chau nowaneya chuta po pakhat chau a hring thina chung ko bi khian an om khom tlang puya an no nei inkar a hlat deuh hleka wang hian chung ko pakhata hian panga paruk vel an om tlang pui thina ni ano te hi chu an pian hlim hian tuna kan bo ang rong hianin avar deuh hian an ni vek thina apa tur chu tharuk vel an ni hian an rong dum aron lang chau thina tuna mi po hi anu tur nge apa tur chu la sei chian fak harma se avun vel dum ron lang atang hi chuanin apa ani don ani mai theiani apuyena thingzar vela a han ban kwal pui lai vel han thlir hi chuanin a thlau mayang ti lo hlau thon pui a ol khop maya amai ro chu ano te po hian a ko nget vein apui po hian angai to mel ve khop mai
hetia an nu fa a an om dun han hmu hi chuanin tun hma a ramwak mi ten a pui zawk an ka thak thu an soi thin te ngai to kirin an lo leinat om tur zia at tilang thar hle in ka ria lo in soi thei na chi ni po in a lang lo ani hau huk te hi India rama po heng kan ram lampang north east lama chau hian an om nge a tin tuna kan rama hau huk om ang hi Bangladesh le Myanmar a khian an om boka chumi ram pathuma chau chuan an om thin ani hau huk te hi an upat le upat lo riat na ber chu an dara an mulvel hi an lo upat hian akong deuh thina tuna apui kan hu mek hi chu anau pang cheto vak lawang ti chu rin thei ma sela la upalu tuk chu ani mel lo ani tin an lo upat ve deuh chho zela hianin an ban tha te an ke tha te po hi alo chak lo ve tel te thina ni hetia ram hnoya an kho sak hian an dam chung hi kum som thum panga vel ni tura ngai ania ano te po hian kum ni ani thlengin hote hi a hne ve thin ani no te an ngei nu kum ni vela hian zai hi an zir chho tran ve thina chi in tha thei tura kop pui nei tur hi chuanin kum riat vela upa an ni to thin hau huk te hian an hroka hian obom thatak mai an neya chumya wang chuan ring takin an ram thei thina an ram ri po hi mun hla taka tang po in a hriat thei thina ni